A hmasa berin Mizoram mipuite min lo tan a, min lo support na ah thinlung takin lawmthu ka sawi a. Tuna ka thlen chin hi a la hniam em em a, tuna mi hi a bul tanna chauh a ni tih kha min lo hriatsak ula. Nakinah kan hnam, kan ram India Mizoram leh kan hnam Mizo hnam hi Theih tawp chu a khawvel mihriat a pho chhuah zel hi ka tum a, chumi tana ka kal na zel turah hriselna tha leh damna tha te ka neih theih nan in tawngtaina lamah min lo hre rengin min lo support reng ula, chu chu thinlung takin ka rawn dilin ka rawn ngen bawk a ni. Aw chubei vek ule aw hei Lalthazuala Nazareth Lalthazuala fighter Mizo tena kan neih fighter ropui ih kawm turin ka kal mek a hei an an in ka thleng tep a an in chu aw hei hi ania hei hi anni hi ih Zemabawk Zemabawk East a awm an nia kan hriat theih dan tur chuan ah Zemabawk tawngtaina thlen hma chiah a vei lama peng ah P_W_D ih P_W_D mual kan tih kha a ni aw tah khan kan han peng thla a kan han tlan thla a chuanin an in chu helai hi a ni a chuanin an inah hian kan lut ang a ah Nazareth Lalthazuala hi kawmna ah tawi te neih kan tum dawn a ni. Chuanin hei an kawta te ah pa te ho leh a thian te ho an lo awm a chuanin hei an in chu umm hei teh hi nia umm Zemabawk daifem a awm an ni mahse Zemabawk daifem a awm mah ni se ah tunah hian khawvel hriat a lo ni ta a ih Asia khawmualpuiah pawh hnehna champion a ber world champion nihna title la in tunah hian ih Nazareth Lalthazuala hi a khua leh tui Aizawl Zemabawk a lo thleng a ni. Chuvang chuan ih hemi hei hi an in a ni a, an inah hian lutin kawmna hun tawi te kan han hmang dawn a ni aw. Min lo thlir chhunzawm sak zel dawn nia. Awle, Zothlifim Production lo thlirtu leh lo ngaithlatute zawng zawng duhsakna chibai kan han buk vek chu a, tunah hian Zemabawk East-ah kan awm mek a, vawiin hi ni hnih thla 12 chang hnih 25 thawhlehni a ni a, kan hriat theuh tak angin hei kan channel-ah Zothlifim Production-ah pawh ngei pawh Tuna ka bula thu Nazareth Lalthazuala fighter ropui tak hi kan lo ti chhuak fo tawh a, tunah hian a hmunah biang biakna leh kawmna hun kan han nei thei dawn a, kan lawm tak zet zet a, vawiin hi Thailand-ah An han in fight na World Championship nihna title la in hei a khua leh tui Aizawl Zemabawk East a lo thleng a, Zemabawk East yma branch yma ten ropui takin an lo hmuak a, chumi zawhah chuanin hun tha amah nena inkawmna hun tha kan han nei thei leh zel hi kan van nei tak zet zetin kan han hria a, chuanin vawiin ah hian ih hei kan hnungah hian umm hei medal te thil a lawmman dawn hi tam tak a awm a ni, heng hi amah in ih rawn sawi fiahna khawi hmunah nge heng hi ih. Lawngman te hi khawi hmunah nge a rawn lak a dawn ang tih vel te kha amah in a rawn sawi turah khan han ngai la. Eng pawh ni se Lalthazuala, Nazareth Lalthazuala, Zothlifim Production chhungkua in chibei kan han buk che ni se i kal leh zel na turah Pathian in hruai zel che sela in in fight na video in live na te kan lo en thin a. Ropui kan ti a, hnehna inchan apianga Mizo kan ni, kan hmel a tha, kan tum a sang bawk si, Lalpa kan lawm e ti a, i Pathian i zahpui lo a hnam dangte karah pawh, ringlo mite karah pawh chuanin kan tawng ngei maiin a Hnam dangte karah pawh ni se i tawngkam i rawn nei chhuah thin, i rawn au chhuak thin hi ropui kan ti a. I fak awm ka ti a, i hnam i zahpui lo va, i Pathian i zahpui lohna hi Pathianin a chawi sang ang che nga, a chawi mawi zel ang che tih hi Zothlifim Production chhungkua chuan kan ring a, kan beisei pui tlat che ni. Chuanin i han inzawt nghal ta phawt ila tuna i Thailand a in han in fight dan chungchang hi eng emaw kimchang deuh te pawn ni se chumi hma chuanin i thil kan theihnghilh lawk a, Nazareth Lalthazuala hi i khawi atanga i pian leh murna te leh eng nge khatiang self introduction i nei zawh khanin tuna i Thailand a i championship i han lak dan chungchang te kha chipchiar tak pawh khan i min han sawi sak la tiraw? Aw, ka hming chu Nazareth Lalthazuala a nia. Sanghnih pakhat January ni khat khan Phuaibuang khuah hian ka piang a, chuan kum thum mi aw kum thum mi vel ka niin Aizawl Zembawk ah hian kan pem thla kan chhungkuahin atang chuan Zemabawk East ah hian ka sei lian a ni. Tih ang vel chu ni mai. Aw chuanin engtin nge tuna Thailand a in han in fight dan chungchang vel kha Aw ni Thailand a kan fight kha ni World Championship an ta a a hrethiam lo kha an awm mai thei a thenkhatah chuanin World Championship chu Asia Asia MMA inelna organization lian ber a ni a, khawvel hupang zawng pawn top five thlang chhuak dawn ta se top two a nih loh pawn top three chutiang vel chu hauh tur khawpa fight lian fight organization lian a ni a tah khanin duh duh an tel thei ngawt kha a ni lo sulhnu tha tak neih phawt a ngai a khat mi hnua khi lampang organization lampangina sawmna leh khatiang vel hmuh kha chuanin a luh theih mai ta a mahse kawng hi a harsa ve em em a chuan Ka tumpui pa kha kan sawi leh mai a nia kha kha fighter tha ve tak a nia MMA a khelh hma khan game dang dang kha khel ve a black belt nihna te leh kickboxing lampangah te khanin international ah te khan vawi engzah nge champion tawh tih te vel kha a record hrang hrang kha kan fight tur a nih vang khan kan zir ching hmasa phawt thin ta a nih chu. Tih ang velah khain a a MMA record angah pawh khanin a tumpui te ho zawng zawng kha knock out vek a 100% finish nei lai mek a ni a ni ta tih khan fighter tha tak a ni a kan hawphurh ve khawp mai a mahse a thatna lai leh that lohna lai te kha tih khanin sa nen kan thei ang ang te khan kan zir a tih khan keini pawh theihtawp chhuain kan training a Thailand ah te aw Phuket ah te Kan neih ang ang sengin kan han training a, khatiang kan theih tawp kan chhuahna tih te vel kha Pathian pawn man min sawm nen kha tih hian rei pawh khel loh khan hnehna kha ka chang thei ta mai kha a nia. Ka kha kei ka thiam leh theihna vang ni loin Pathian vang liau liau a ni tih kha ka rawn sawi leh bawk a ni. E, a lawmawm khawp mai nia. Rei lo te ah khan in knock out nghal mai kha nia. Hei kan lo hmaih ngai lo ni i in inkhelna in fight hrim hrim hi chu live ah pawh ni se maw nia i Pathian in a awmpui che a Mizo kan ni kan tum a sang si Lalpa ka lawm i tia Pathian hnenah i lawm thusaina te in nei a i Mizo nihna i zahpui lova Pathian i zahpui lo bawk lai hi Pathianin a chawi sang zel che niin hei a tak pawn maw hriat theihin an awm a, a ropui tak zet zet a. Chuanin i chulai chu duh tawk ta ni ila hei medal hi a tam khawp mai a, hei heng zawng zawng hei bel te pawh hi heng te hi a awm nualin kan hria a, chuan khi cup kan tiang chi te leh heng ho hi i A bat batin heng hi khawi atanga i rawn lak i rawn hawn nge tih ang chi te ka kha nangman i mi han sawi fiah sak la tiraw? Aw aw sawi nghal mawp mawp mai la. A dahna vel pawh hi hei inchhung vel hi an sak that deuh avangin a la Heng kan la dah chhuak tawp rih nan mai ta aw. Ahh a vai hi chu sawi tur hi tam a, a then then hi kan sawi ngah aw. Hei hei Third India Wako Open International February 2024 a kan lak khan ta hei gold a ni ta hei tiang te hi Mizoram State State Games 2019 tih te khan ta hei Tiang te hi hei uakaw tih te hei ah la ve nual tawh tih lah aw hei ka sawi vek sen sawi sawi vek dawn chuan hei theihnghilh then te pawh hi ka nei ve tawh ta. Tlema ka ngaihhlut deuh zawng hi ka sawi ta mek a aw hei hi hei hi a bal a bal khawp mai hei hi 2019 a West Bengal a champion of the champion India champion of the champion kick boxing a ka lak a nia hei hi kei pawn ka ngaihlu hle bawk a chuan hemi hi M_F_L Mizo Fight League season 2 a flyweight a ka champion a ka belt dawn a nia chuan aw tih te hi best fighter of the night tih ka lakna te an ta aw tiang aw tiang te hi hei best fighter tih te chuan hei helai hi north east olympic games wushu a ka lak tih te an ta a chuan helai mi hi ah Ka ro ve em em a hei hi National Games India ram Olympic Games inelna lian ber a ka lak an ta hei Mizorama a la thei awm chhun ka la ni Wushu game ah hian chuan hemi hi hemi pawh hi champion of the champion belt hi Mizorama a la thei awm chhun leh a la thei la awm chhun aw ting chu ni ka ngai hlu ve hle a ni chhan chu history ang zawng a nakin zela midang pawn an la sawi tur a nih vang khanin ka ngai hlu a aw hei ting te pawh hi hei bronze national games aw ting te a ni ta tin hei medal dang dang hi chu hei sawi neuh neuh tur hi a awm ve nual a mahse hei ti zawng kha ni sela A ni leh thla leh kum chat chat kha ka hriat tawh loh vangin kha mi zawng kha ka rawn sawi mai ang. Aw, chuanin kha laia a lian bik deuh kha eng nge khawi atanga? Aw, hei hi, hei chu Mizoram ami, Mizoram State Championship team champion kan nih tuma Zembawk team ina kan dawn a nia, tiang kan kawl a ni keimahni. Awle. Chuanin he lamah hian chawimawina recitation ang chi te hi a tar teuh mai bawk a aw khang te kha. Aw hei tih te hi hei Mizo Young Association tih te min hlan ni ta a chuan hei hi kohhran kan kohhran tih te an ta a chuan hei hi lawmpuina tho hei chu hei hi Africa a kal tum a hei chu Africa mi lemziak ka hawn mai mai an ta a chuanin chuan hei hi hei hi aw hei Hmar student Hmar student association ina lawmpuina min hlan ania chuan ah hei hi lawmpuina tho ah ka dan thar keimahni veng bik ina min englo nia a hei a bal rih khawp mai nakinah tih fai lai chuan hei hi hei hei kan kohhran ina min hlan tho ni ta ah chuan hei hi tun tuma Tun tuma mi ka rawn tun tuma ka fans group te atanga ka dawn nia hei ka lawm hle mai a mawi a mawi a ka ngai hlu in ka lawm hle tih kha ka rawn sawi leh bawk a ni. Tin la awm rih sela nakinah a dahna pangngai takin kan la siam ang. Awle, tuna hei amah Lalthazuala, Nazareth Lalthazuala ngeiin a chanchin te tawi kim chang deuh a mi han hrilh kha a lo awm tak zet zet a nia kha hei midal te tak tak hei an khai a khang kha a sawi seng lo a ni. Pakhat te te han sawi dawn chuan hei gold te silver eng nge heng brown Ami hei hi gold. A rawng a rawng a thla tawh a ni kha gold deuh vek a vai hi maw. E gold gold deuh vek maw. Aw a rei ve tawh a. Leh bel pahnih a dawng bawk a khi thil eng eng emaw khatiang khan champion i a rambung ang zawng pawn national ang zawng te pawh niang chu tiraw. Aw khatiang anga first title maw best nihna a ber nihna te pawh a lo dawng nual tawh a chuvangin hetiang Mizo Tena i fighter ropui tak kan lo nei hi i kan nei hi kan chhuang a, keini Zo Film Production chhungkua chuan kan chhuang tak zet zet a ni. Pathianin i Lalthazuala hi a hruai chho zel a, kan ram kan hnam ti hming thatu atan leh khawvel hriata kan hnam pho chhuaktu tur atana Lalpan a ruat nih pawn ka hria a, Nazareth han tih hrim hrim pawh hi a ropui hrim hrim a ni maw? Nazareth Lalthazuala a nih avangin Lalzuala tih hi chu kal zel sawina a nia. A la kal zel a tawp nei dawn lo tih hi a a lang nghal mai a ni. A hming atang pawn Lal hi a tha zual zel dawn a ni. Nazareth tlangval Isua Krista nihna kan Lalpa Isua Krista hming nihna title pawh rawn keng tel nghal bawk niin ka hria a. Pathianin ama mite hi i enge thil pek chi hrang hrang A ropuina lan chhuahna tanin thil pek chi hrang hrang min pe a min thuam a, chu chu hnam dang tena hnam changkang te tan chauha kan lo ngaih thin kha ni lovin vawinia keini Zofa te ngei ngei pawh Pathian chhungte kan ni a, ama hming putu te kan ni. Chuvangin khawvel hriatah kan ram kan hnam pawh hi Lalpan pho chhuah a chawisan zel a thil tum a ni a, chumi atana a kalki pakhat enge a foundation A step a rawn a kawng pawh i Lalthazuala hian a rawn zawh mek niin ka hria a, ka lawm tak zet zet a ni. Lalthazuala a fight a leh Lalthazuala a games a in fight na hi i hmun hrang hrangah YouTube lamah te pawh hian han search ula Lalthazuala tiin Nazareth Lalthazuala tiin han search ula lo lang tuar mai an in fight lai te nena a chan lai te i hmuh theihin a awm mek a ni. Umm aw le eng pawh ni se Nazareth la tha zual a ei hun che tak kara i hah dawn bawk sia ei lo thleng hlim hlul a hun tha tak inkawmna hun tha tak Zofim production chhungkua te hun min lo pe a kan lawm tak zet zet a i kal leh zel na tura Pathianin malsawmin ti chakin hruai zel che rawh che tiin duhsakna kan han lan che ni. Umm Chuanin eng emaw han sawi bel duh lawk kha in nei em le? Kha. A hmasa berin Mizoram mipuite min lo tan a, min lo support na ah thinlung takin lawmthu ka sawi a. Tuna ka thlen chin hi a la hniam em em a, tuna mi hi a bul tanna chauh a ni tih kha min lo hriatsak ula. Nakinah kan hnam, kan ram India, Mizoram leh kan hnam Mizo hnam hi Theihtawp chu a khawvel mihriat a pho chhuah zel hi ka tum a, chumi tana ka kal na zel turah hriselna tha leh damna tha te ka neih theih nan in tawngtaina lamah min lo hre rengin min lo support reng ula, chu chu thinlung takin ka rawn dilin ka rawn ngen bawk a ni. Chu zawng chu ni se thusawi ka thim vak lo a, engkimah nangmahni min support na thinlung takin ka lawm tih kha min lo hrilsak ula, chu zawng chu ni se min zavai chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a. Sawi a ni, ka lawm e. Awle, Pathianin i hma hruai zel sela, chakna leh hnehna Lalpan thuam zel che sela, thuam chaka kan tih ang mai leh maw hnehna Goliatha hneh ban theitu Lal Davida dung thurin maw khawvel hneh a ngam turin Pathianin ti chak zel che rawh se. Ka lawm tuk e.